Zirlai naupang zawng zawng te in zavai in chibai leh vek ule. Vawiin nia ni thar kan thleng a, zirlai thar kan zir dawn a, naupang ten uluk deuhin in lo en leh ang a, tichuan vawiin a kan zirlai zir tur hi a hlimawm a, a nuam dawn bawk a, thil a len zawng, a sei zawng, a san zawng te kan teh dawn a ni. Chuanin kan zirlai zir zawhah hian naupang ten in zirlai bu ah in ti ve dawn a, tin homework tur te pawh in nei dawn a, chuvang chuan uluk deuhin in lo ngaithla dawn nia. Vawinia hian Maths Magic bu hnihna, zirlai 13na, Pen thui ber tih kan zir dawn ni. Pen kan tih chuan hetia mihring kan kal a tia kan pen pangai ang mai hi ni. Kan han pen a, hei kawnga kan kal a kan pen ang hi. Tlan te chu dang leh daih ta a ni. Tlan chuan kan tlan kan pen zawt zawt a ni. Rang deuha kan pen zawt zawt khan kan tlan a ni mai a. Mahse tunah chuan pen pangai kan zir dawn a ni. Tichuanin pen tih kan pen thui ber tih kan zir dawn a. Tunah nangmahni class ah theuh te pawh in thian te ho zingah te pawh A pen zau deuh te, a pen tawi deuh te, a zim deuh te in awm ang a, a chhan chu mihring ka in ang lo a, then chu sang deuh te, then chu hniam deuh te kan awm ta kha vang khanin kan pen zat a zau zawng kha a in ang lo ta a nih chu. Tichuan kan zirlai zir tan hmain tunah hianin kan hmuh theih zingah chuan Enge ramsa ah hian lian ber in hria em? Kan hmuh theih zingah chuan ramsa lian ber chu khawmual ah chuan sai a ni. Sai hi an lian khawp a, a chak bawk a, a len avang khan a pen te hi a muang deuh dulh hian kan hria a ni. Mahse a pen a zau a, a tlan pawh hian a tlan chak viau a ni sai hi rinai daihin. Tin. A te pawl ah chuan sazupui te hi te si, tlan chak si an ni ta. Mahse, an pen te an vawi khat sawh ah te kha chuanin an sawt pangai chuan an sawt tawi em em thung ta. Tin, sakhi te hi an tlan chak thung a, bawk a na, an tlan chak a sakhi te hi. Tichuan an pen pawh hi mahse an vawi khat pen ah hianin Fit khat leh chanve ang vel bawr ke hma lam ding lam an pen a, vei lam an pen leh chiah a, a rualin tikhan an pen thung ta. Ke pali nei reng reng chu ke ding lam an pen chuan an ke vei lampang an pen chhuak ve leh thung a, tichuan ke vei lam an pen chuan an ke ding lampang kha hnung lampang kha tikhan a inkawkalh zelin a nih chu maw pen buai lo tur zawngin. Tichuan chu sai leh sakhi leh Sazupui chu kan zirlai zir tan hma hianin thawnthu kan sawi phawt ang a, an in an in kawm a ni, hei han en ta ula, sai chu a len zia in hmu em, sai hi hei a lian a ni, he lamah a mei, he ti lamah a nawn helai thleng hi awm ta a ni, a lian a nia sai hi han en ta ula, hetmi zawng hi fit 10 te, fit 12 Atanga 15 ang vel ni sei zawng te hi a lian em em a ni sai hi han en ta ulang maw? Tichuanin sakhi kan hmu leh tang a, sakhi chu hei a lu tangin a mei thleng hei hi lo ni ta a ni. Ani pawh hi a lian ve khawp mai a sakhi hi. Tichuan hei a vawi khat pen pawh hi fit khat leh chanve ang vel bawr A nenga vawi khat pen hi in hmu thiam ang a, tichuanin helai te hian hei sazupui awm leh ta a ni. Sazupui hian en ta ula hei hianin a ke hi hnung lampang hi hetah a khupah a innghat a ti hian hetah ke hma lam tia vawi khat an sawh zeuh hian fit chan ve vel ang a sawt ta a. Mahse an tlan tak tak a, an sawh tak tak hi chuanin a sawt thui em em thung a ni, sazupui hi maw ti hianin fit ruk dawn dawn te tikhan a sawt daih thei a ni, tlan tun a tlan chak em em mai a ni. Tin sakhi te pawhin tlan chak tho bawk a, tlan pawh. Tichuanin a hei sai leh sakhi leh sazupui hi an inkawm a ni. Tichuanin an inlen hleih ang reng sian inkawm ngeih viau a ni. Tichuan, han en ta ula, an inkawm a, Sazupui, Sai leh Sakhi te kha tian an inbe ta a ni. Sakhi khanin tunge lung? Lei hi zawh chhuak hmasa ber i en ang u ti ta a ni. Hei tuna helaia an awmna lai hi hei hi lung a ni ta a, lei a nih chu maw? Leihlawn kan tih ang chi kha lung vek a lo ni ta a ni. Hei hi ka ru tunge zawh chhuak hmasa ber i en ang u ti ta a ni. Sai ve thung kha chuanin nangni pahnih chu in tlan chak a, kei chu ka muang si a. Tu emaw zawk zawk in chak dawn chiang sa, ka tel ve duh lo a ti ta a ni Sai khan. Maw a tlan a tlan thu ah te kha chuanin an tlan chak a nia Sakhi leh Sazupui te kha chu. Tichuanin Sazupui khanin pawi ti suh tumah tlan awih loh a kal a kal tur kan ti dawn nia ti ta a ni. Tichuanin nia nuam ngawt ang a rawn tia pakhatin. Tichuanin an inkal siak ta a nih chu. Tichuanin a tlan a tlan te ni lovin a pen a pen pangaia an an pen takah kha chuanin a muang ber tura ngaih kha sai kha hei a pen a zau ni sai te chu maw hei pen duau duau mai a sakhi pawn a rawn pen ve a sazupui pawn theihtawp a an tih khan hnuhnung berah Sazupui awm ta nih chu chu. Tichuanin intihsiak kha an tan a, mak tak maiin sai chu a chak ta ber a, sai kha a chak ta ber a nih chu. Engvangin nge sai kha pakhatna a nih hri em? Tih chuan sai kha a pen thui ber a, A pen hlawk a ni maw? A tlan a tlan chu ni sela sai kha hnung ber ang. Mahsela a pen a pen a nih takah chuan sai kha a sei zawngah pawh a sei a, tiraw? A san zawngah pawh a sang a, a san chuan a ke pawh kha a sei a. Kha vang khan a pen pawh a thui a nih chu sai kha maw? Pen duau duau mai a ni. Tichuanin a pen thui ber a, tin kha vang khan pakhatna a ni ta a ni. Tichuanin hei han en ta ula, he thawntu hi a lem chang chhin rawh u ti ta a ni. In zingah khanin, in class ah khanin then chu lian deuh te in awm ang a, maw? Then chu sa tha deuh ang chi, maw? Tichuan a then te chu te reuh te te in awm ang a. Class khatah chuan mahsela i in in len in len hleih over lutuk ang chi hi chu an awm tawh lem lo tunah chuan kum bithliah deuh te pawn school te kan kal tak avang hianin Mahsela, hemi hi in chang dawn a ni. A lian ber kha sai lemah chang chhin sela, tichuan a dawt tikhan sakhi ah, tichuanin a te pawl kha sazupui ah an chang ang a, pen dan tur ang khan in pen chhin dawn a ni. Sazupui chu vawikhat a sawt zeuh a, tiraw? Tichuanin sakhi kha chu vawikhat an pen ang a, sai pawh kha zau deuhin a pen dawn ta. Tikhanin school tuala maw, class room maw in han ti chhin ang a. Dawhkan atanga kawngka thleng hmasa ber tu nge tih ang chi khan tlan awih lovin in ti chhin ang a. Tichuanin sai te, sakhi te, sazupui te inthlauh dan chu in hrethiam dawn ta a nih chu. Tichuan hei tih tur te a rawn awm leh ta a. Tichuanin Helaiah hian hei naupang pakhat a awm a ni. Ani hianin, Hetah hian ka thu ang a, ka thianpa saw engtia hla ah nge a thut ka han chhut teh ang a ti ta a nih chu hei. Hei a pen ta a nih chu maw an en ta ula, tlan lovin a penin a pen ta a nih chu. Tichuanin hemi ah hianin kan hriat tur chu naupang ten hemi thutthleng atanga hei a thianpa awmna thutthleng thleng hi Engtianga sei nge, engtianga hla nge tih hriatna a ni ta a ni. Thil an an zawt ta cheu a, a thui em, a hla em ka pawn ti ta a ni. Khatiangah khanin scale te thil a tehna ang chi ken te kha kan keng reng lo a ni. Kha vang khanin a a hlat dan zawng sawina tur atan chuan Chu ka pen a ka pen 20 ang vel a niang, ka pen sawm vel angin a hla ka ti ang chi a, thil sei zawng kan teh awlsamna tur leh kan hriatna tur atan khan a lo ni ta a helai mi bik hi chu. Tichuan hei ani pawn an pen ta a ni. Tichuanin ka rin dan chuanin a thianpa awmna hi pen sawm vel, pen ruk vel a nih ka ring. A thianpa awmna hi maw? Tichuan nangni pawn tikhanin thian ho in an thu khawm ang a, i thutna atanga i thiante thutna kha saw saw pen engzah nge ni ang in rin siak ang u te pawh in ti ang a. Tichuanin i thil teh dan te, thil hlat zawng Han sawi dan te pawh nakin a inthiam chho zel ang a. Tichuanin thian pathum emaw pali sawm la tunge pen zau ber zawng rawh ti ta a ni. Chu in thian te kha in sawm chhin dawn a ni. Ka ru, kan school kawtah sawn i tunge pen zau ber i zawng chhuak chhin ang u. I han tiang a, tikhan infiamna chi khat a ni a, intihhlimna chi khat a ni a, mahse tlan loh tur tin chu lo ah pen thui ber duh zawn vanga i kal pangai a, i pen ai thui pawng pawh pen vak ang chi te kha tih awih lo in tan i pen dan thin pangai kawnga i kal pangai a i pen ang chi mai khan pen mai tur a nih chu maw. Tichuan Heng inkar hlat zawng hi zawng rawh a rawn ti ta a ni. In class room kawngkhar leh tukverh inkar a rawn ti ta a ni. Class room kawngkhar a thenah chuanin kawngka kawngka pui a lo awm ta class room luhna a bul lawkah fit hnih vel bawrah boruak luhna tur te eng luhna tur ten kawngka te tukverh te kan hawng leh thin ta a ni. Tichuanin kha kha chu Ni lovin, in class room kawngka kawngkhar leh tukverh a tih chuanin kawngkhar atanga kawngka opposite chiah thlang lampang emaw chhak lampang emaw bang tukverh kha kan en zawk dawn kan ti zawk dawn a nih chu. Tichuanin in class room kawngka in an ding anga tichuanin kawngka pui zawn ami chiah tukverh kha in pen chhin ang maw ih a inkar hlat zawng kha pen dan pangaiin in pen anga a thenah te phei chuanin pen sawm te pawh a ni anga Maw a then te chu i ai te pawn lo zim thei pen sarih te pawh lo ni ve thei ta a ni. Tichuanin chu chu inzawng chhin dawn leh chu chu tih tur a awm chho zel leh chu nangmahni hriat thiamna turin maw. Tichuanin a nih leh pahnihna ah hian bihna ah hian i thutna leh blackboard inkar ti ta a ni. Thutna i thutna atang khanin i inding anga Tichuan, zirtirtu awmna bula blackboard kha i pen chhin dawn a ni, i va kal chhin ang a. Tichuanin, a thenah chuanin pen li emaw pen nga vel bawr a nih ka ring. Maw? Chhan chu naupang classroom te a lo zau a nih pawn naupang ina blackboard in hlat viau khan a thenin mit tha lo te an lo nei thei a, Blackboard a kan thil ziak te kha in lo hmu fiah lo thei a, kha vang khan in thutna leh blackboard inkar kha a hlat vak a rinawm lo a, chuvang chuan pen li maw pen nga vel bawr hi a nih ka ring a ni. Chu chu nangmahni khan in in class theuh a, in lo tiang a, hemi hi in lo ti chhin ang a, a zat a pen zat a hlat zawng hriatna turin maw. Tichuanin a dawt leh ah. Kut nge kut zung tang tih a lo ni ta a ni. Tichuanin Sawma chuan thil sei lam chu a khapin hriat a tum a, a lema entir ang hian a ti ta a ni. Hei hi Sawma a ni a, tichuanin a thil ken ho hi a sei lam Hriat a tum a, an khap chin ni. Tuna a khap mek hi an hriam aw, tuna a khap mek hi cricket bat a ni ta a ni. Ball an rawn vawm a, khami an lo vuak na ang chi kha, khami bat kha a ni ta a ni. Hei hi chu a khapin a hriat theih a maw? Tichuanin heng thil theih sei zawng, heng thil sei zawng hi a khapin a teh vek theih angem a rawn ti ta a ni. Cricket bat hi chu khapin a teh theih chiang a. A chhan chu thing a ni a, tih atang hian a khap chho ang a maw? Khap khat, khap hnih, khap thum, khap li, khap nga te pawh lo ni thei ta a ni. Tichuanin helaiah hianin zirlaibu Maths Magic tih a awm a, tichuanin a hlai zawng pawh khap thei a, a san zawng pawh a khap theih bawk a. Tin, Zirtirtu dawhkan hi a san zawng hi khap thei a, tichuanin a thui zawng pawh khap thei a, a hlai zawng pawh khap theih bawk. Tichuanin pencil, helai hi pencil a lo awm a, in hmu thei ang chu maw pencil hi. Tichuanin pencil a awm a, tah hianin hei pawh hi pencil thar hi chu A sei a ni, inkhap theih ka ring nangni pawn. Inkhap khat leh tih vel bawr a nih ka ring maw? Tichuanin hei hi nawh reh a lo ni leh ta a. Nawhreh hi chu a khap theih loh a, hei pencil zoom nan hi pawh khap theih loh. Hetah hnuaiah hian nawlh bawm a awm a, hei pawh hi khap theih loh a nih chu maw? Tichuanin a dawt leh ah i bul velah umm a dawt leh ah hianin I bul vela thil te kha i khap aia tawi a awm em? Engte nge? a ti ta a ni. I bul velah khan i khap aia tawi eng nge? a ti ta a, hei kan sawi ang khanin nawhreh te, pencil zumna kan tih ang chi te leh pencil tawi deuh ang chi te. Hei chu kan awmna hmun a zir reng dawn a ni. Classroom ah in awm a nih chuan classroom ah te pawh chalk te pawh a awm ang a, chalk te pawh nangmahni aia inkhap aia tawi lo in dawn ta a ni. Hetiang a ni a, tin inah te in lo awm a nih chuanin Toys bulah te toys te in lo khal a nih chuan inkha paia tawi tam tak a awm ang. Hei chu in awmna hmun a zir a ni dawn ta a ni maw? Tichuanin a dawt leh hianin chung thil sei zawng teh nan chuan eng nge i hman ang a ti ta a ni. A sei zawng teh nan chuan a scale te kha a lo awm kher lo mai thei a, kha vang khanin Hriat awlsam nan chuan in khap a maw? Hei, in kut zungpui, in kut zungpui, in kut hian in pharh ta vak a ni. In pharh vak a, in kut zungpui leh in kut zungte ina a va tawh chin ang kha, a va thlen chin ang kha. Hei hi scale a lo ni ta a ni, thil tehna thil kan rinna ang chi kha. Ka khap chhin dawn ta a ni, khap awmzia chu i kut zungpuiin a hmawr lamah i teh ang a, tiraw? Tichuanin, in hrethiam em? I kut zungpuiin a hmawr leh lampang hi a zawnah chiah i dang a, i kut in ti mar vak anga i kut zung tein a thlen chin a kha a ni dawn ta a ni. Hei kei chu ka khap khat a lo in ta a nih chu. In hrethiam em? Kut zungpui atanga kut zung tein a va thlen chin kha hemi kha khap kan tih chu a lo in ta a ni. Tichuanin, thil sei zawng teh nan chuanin khap a maw? Kut zung tang te pawh kan hmang thei ta a nih chu maw? Hei kut zung tang bawk kan tih chuanin zung bawk kan tih te nih chuanin kut zung ngaiin a va hliah theih chin ang kha hei hei scale bawk kha a lo in ta a ti hian hei hi hei zung li a nih chuanin hemi chen hi a lo ni ta a hei inches li inches sorry zung bawk kan tih chuanin hei zung li a lo in ta a zung li bawk hei hi Inchi hnih ang vel, inchi li, inchi hnih vel a nih hi maw? Kha kha zung bawk kan tih chu lo ni ta a ni. Tichuanin tih tur te lo awm leh ta a ni. Hei hi chu nangni tan pawh a nuam viau ang a, a hlimawm viau dawn a ni hei hi. Maw han en ta ila hei, hlumin in lem siam ula, i kut zung tang hmangin Tu in lem nge sang ber teh rawh le ti ta ni. Hlum kan hriam hlum. Lei nem tha deuh te. Lei kha in va la dawn a ni. Tichuanin leiah khanin lung ang chi te lo awm a nih chuan in la chhuak fai vek ang a. Tichuan a lei chauh a kha tui han lei ang a. Tichuanin tui han leih hnuah khanin a lo ban dawn ta a ni maw. In leih hnem lutuk chuan mahse nem vek ang a. A ban thei dawn lo a, thil siam a har dawn a ni. Kha vang khan thil siam theihna ang tawk vel turin tui in leng a, tichuan hian sawh dawn a ni. Tihian an sawng a, in sawh kual vel ang a, tihian an lo inchar tha lo, ban ta maw tih khan in siam dawn ta. Tuna lai chuan naupang tam tak hian ih in ti tawh ngai lo ang a, kan hriatthiam theih dan tur chuanin ih hei eng nge ih Sen kan tih ang chi, naupang ho in tuna a pocket a rawn awm ang chi maw, a ban sa kan tih ang chi te, heng ho ang te pawh hi a hman theih tho in ka ring a. Mahse helai ah hian zirlai in a rawn sawi ah hi chuan hlum a tih vang khan in hlum kha nangmahni pawn a in experience ah in thil hriat ve hrim hrim na atan hlum in siam dawn a nih chu. Chu chuan in lem in siam ang a, Engtin nge in siam ang duh leh in an hrual anga a ban tur te pawh in siam anga maw? Tichuanin in lem te pawh in siam thei. Hei tunah hei a lemah te pawh hian hei uluk deuhin in lem an siam ta a ni hei. An siam ta a in lem kha an thiam ang angin. Tichuanin siam zawh khanin tu in lem nge sang ber tih te, tu in lem nge hniam ber tih te kha hei zawhna a rawn awm ta a ni. Maw e in lem siam kha sang ber mai thei maw Liana in lem siam kha hniam ber mai thei Than chu a siam thiam dan leh thiam loh dan chu thuhran ni se hlum ngah leh ngah loh te pawh kha ni ve dawn bawk ni chu maw hlum tlem te kha chuan in lem kha sang deuh lian deuh siam theih loh chuvang chuanin tu in lem nge sang ber na dawn hlum kha tam a ngai dawn maw tichuanin in han siam chhin anga ih. In lamah intiang a chhan chu school ah te hi chuanin school form te an lo ha a, intih berh intih balh theih te a ni a, chuvang chuan in lamah insiam anga hei inrinni ah te emaw school ban ah te pawh tih theih dawn a nih chu. Tichuan a dawt leh hian hei ring chhin rawh tih la awm leh ta a ni, ring chhin rawh tih enge kan rin tura chu Coconut kung pahnihte hi i hmu em? A sang zawk hi meter ruk a nih chuan a hniam zawk hi eng chen nge ni ang? A rawn ti ta a nih chu. Maw? Hei coconut kung pahnih kan hmu a, pakhat hi a sang a ni. A sang zawk a hi, a sang zawk a hi meter ruk a ni ta a ni. Hei hi a san zawng hi maw? Hei chhip atangin Hei hi six meter a lo ni ta a, tichuanin hei a chanve chiah a rawn tan hniam zawk hi a nih chuanin paruk chanve chiah chu pathum a ni ta a, hemi pawh hi a tawi zawk san zawk hi chu three meter a ni dawn chu maw? Tichuanin Meter kan tih kha chuanin feet aiin a tawi hret a, tichuanin six meter kan tih chuanin feet 19 leh point sawm vel bawr ang a ni ang chu. Tichuanin three meter hi chu chumi let chiah chu ni ve leh thung a, a tawi zawngin feet kua leh inches sawm vel bawr ang a ni dawn chu maw a san zawngah chu hei coconut kung pahnih a kha. Tichuanin. A dawt leh a hei, ring chhin la finfiah rawh tih lo awm ta a ni. Ring chhin la finfiah rawh tih lo awm ta a, enge kan ring chhin anga enge kan finfiah tura chu. Tunah hi chuanin hei kan ti chhin anga kan sawi chhin anga chuan nakinah nangmahni intheuhah in lo ti ve dawn nia aw. Pakhatnaah chuan hei thil hming a awm a, tichuanin thil hming ho kha A sei zawng te a san zawng te kan ring chhin dawn a ni. Tichuanin kan hei he lampang hi kan ring chhin a, hetah hian a dikna kan ziak thung dawn hemi lenah hi chuan maw a sei zawng te a san zawng te a dik taka kha kan ziak thung dawn a. Pakhatna hian no a lo awm ta a ni. No, no kan han tih khanin tuna helaiah hian hei no hi chu kan hmung a, tui in no, tui in nana kan hman chi te pawh niin a rinawm a. No kan han tih khanin Ina kan hman hi a in ang lo ni. Then chuanin no beng nei te reuh te te pawh kan hmang thei a maw? A then chuanin tui inna tur atana no kan hman ang chi, filter no kan tih ang chi te pawh kha awm thei ta a ni. Kha kha kan a in ang lo a ni. Chuvang chuanin kan hman theuh kha kan in la kan hman theuh kha kan en i kan teh ang a. Tichuanin zung bawk a nih chuanin no kha hei zung bawk a nih chuan hemi hemi no hian en ta u le hei. Ka zungli nih chu zungli bawk a nih chu hei ka kut zungtang pali ni a in hmu them pali a nih chuan hei zungtang pali bawk a lo ni ta a nih chu maw khatiang khanin kan ring chhin dawn a nih chu ina ina in no kha han han ngaihtuah vang vang ula ina kan no hman kha kan tui in nana kan hman kha a sei deuh si a tin ka kut a lo ka kut phah a lo teh bawk si a chuvang chuanin ka rin dan chuanin Zung ruk vel a nih ka ring te pawh a ni thei ta a ni. Tichuanin inah a dikna in en chhin ang maw? Tichuanin a dawt leh hianin bucket hei pawh hi kan hman hi ang dawn lo ni. Hei en hmu em hei bucket chu ni ta a ni. Hei a khaina te a awm a maw? Hei bucket chu lo ni ta a. Tichuanin bucket hi eng nge kan teh dawn kan tih chuan khap tur a ni, in khap dawn. Bucket kha eng ang chenin nge maw a sei a, eng ang chenin nge tih kha. Chumi nih dawn chuan bucket hi en nula hian in khap ang hei, in khap chho dawn. Khap khat, khap hnih maw hei, khap khap khat, khap hnih tiin in khap chho ang a, in bucket hman a kha. Tichuanin Naupang in ni a, in kut te pawh a la sei lo a, a la teng a, a la tawi bawk ang a. Chuvang chuan in bucket kha han ring chhin vang vang ta ula, nangmahni bucket hman theuh kha in rilruah in an khap ang a. A thenah chuanin in khap ruk te pawh a ni ang a, a then chuan khap sarih te pawh a ni ang a. Tichuan in lama in bucket theuh in rawn khap chhin ang a, tichuanin a dikna in lehkhabu ah in ziak ve thung ang. Tichuanin a dawt leh chuan ka kut a lo ta a ni, kut kha engin nge kan teh dawn kan tih chuan hei kut kan tih chuan kut phah a lo in ta a ni maw, hemi in ban ban rek chuan a kut phah. Helam pang zawng i dar atanga helam zawng kha chu ban a lo ni ta a, kut phah bik a nih chu maw kut kha hei hi lo in ta a ni. Nawalh fung a ni ta a ni hei, nawalh fungin kan teh dawn. Nawalh hi in hre tawh lo mai thei a, tunlai chuan lighter te a lo chhuak ta a ni, lighter te an hmet a rawn alh mai a ni. Hmanlai chuan nawalh hi in hmang nasa hei hi han en ta ula, hei hi nawalh a nih hi, nawalh maw hei nawalh a lo ni ta a, hei a bawm, hei hi a bawm a ni a. Tichuanin a chhungah hian hei nawr tawlh theiin an siam a, nawr tawlh ta a. A nawr tawlh chin a, tichuan hei nualh fung a lo awm ta a ni hei. Maw? Nualh fung in rawn hmu phak em? In hmu thei tur a ngai la hei hi nualh fung chu lo ni ta a. Tichuan nualh fung in a ti ta a, kut phah kha in kut phah khan in ti dawn ah chuan in ban rek ah tak khan hian dah anga tian nualh fung hi vawi khat, vawi hnih, Vawi thum, vawi li, ka kut phah hi nawalh fung pali a sei ni ta a ni. Chu chu nangmahni pawh nawalh fung hianin in kut phah kha in rawn teh ve dawn a nih chu maw nawalh fung kha. Tichuanin nangmahni kut phah kha in han teh ang a, keimah pawh ka kut phah ah chuanin pali ang vel a ni ta, nangmahni ah chuanin Paruk vel bawr a ni tur a ngai ila, in teh anga in teh hnua dikna hetah in ziak thung ang. A lo dik a nih chuanin hemi nen hian six vel nen hian lo teh a lo dik a nih chuanin hei in ti dik a ni mai dawn anih chu maw. Nia hei zirtirtu dawhkan tih la awm ta, zirtirtu dawhkan tih hi chu nakinah class kan lak zuah te pawhin lo teh thei a ni maw. Tichuanin zirtirtu dawhkan chu khap a inti thung a ni, in khap dawn, in kut khan hetia khap khap kan tih ang chi kha kut zungpui leh kut zungte ina a va tawh chin a kha in khap maw, in khap chin kha lo in dawn tan in khap dawn a ni. Ih a ke ah hian in khap chho ang a maw, san zawng kha khap khat khap hnih khap thum in ti chho dawn a nih chu, chu chu a san zawng kha in khap Engzah nge niang aw, khap sawm vel te lo in ta se, tichuan a sei zawng hi an khap leng a, a sei zawng hi chu in khap 15 vel te pawh lo ni ve mai thei ni. Chu chu nakinah in tih hunah tan dikna in ziak ve leh a thu ang. Tichuanin hei le, hei chu dang dawn ta i hnar a ti. Hnar kha zung bawk in a ti ta a ni. Zung kan tih chuan kut zung tang ta a ni. Hnar kan teh dawn ta a ni. Hei ka kut hi en ta ula, tichuanin hnar kan teh dawn chuan in kut zung tang khan hnar in teh ang tian in hliah dawn a ni. Kei chu hei ka kut zung tang pali vel nih chu hnar hi hei maw tikhan e pathum vel a nih hi pathum zawk maw pathum. Umm pathum ang a nih chu. Tikhan in hnar in teh ang nangmahni pawn a then te phei chu in la teh a kha in hnar pawh tawi hlawm maw? Then te phei chu hnar sei deuh te pawhin awm ve a, then chu hnar han bawng deuh te ti mai ang, hnar tawi deuh te pawhin awm ve a, a inchen dawn lo nih chu. Tichuanin in zung tang khanin zung thum vel te pawh lo ni ve thei bawk a, tichuanin in teh hnua dikna in zirlai pawh hian ta in inziak ve leng a, tichuanin A dawt leh hian hei tui um a lo awm ta a ni, tui um. Tuna in tui paina ang chi kha lo in dawn ta a ni chu maw? Hei heti ang chi hi tui paina lo in ta a ni, hei tui um. A thenah te phei chuanin, a then te phei chuanin ih bag sirah te pawh hei hetianga a siam sa te pawhin lo hmang mai thei a. A engah pawh chu ni sela, hetiang in lo nei kher lo nih pawn, hetianga a bottle pangai in lo pai nih pawn a pawi chuang lo a ni. Chu chu in teh leh dawn ta a nih chu. Engtin nge in teh dawn tih zung zung bawk bawkin kut zung tang bawk kha in teh leh dawn a ni. Tichuanin hei hi kei ka he tui bottle hi zung nga leh Zung hnih ang vel, zung sarih ang vel a nih chu keimah ah chuan maw? Chuan nangmahni ah khan eng nge in teh ve thung ang in kut khan? Tichuanin nangmahni kut chu kan sawi ang khan kut te pawh la teh deuh a, chuvang chuanin aah zung riat emaw zung kua te pawh lo ni ve mai thei nangmahni ah. Tichuan a dikna hetah ziak ve leh thung ang a maw tah hian. Tichuanin a dawt leh hi chu hei, hei hi chu ka sam ti nia hmeichhe ho bik tan a teh thei anga. Mipa te hei kan sam a lo tawi ta, an sam te han teh dawn ila, khap in a ti leh nghal a hei, mi sa mi mi school ah te phei chuan mipa sam khap khat khat kha zirtir te awm kha kan phal lo ni, a chhan chu mipa chuan sam kan zuah ai chuanin naupang zirlai nih chuan kan han met kawng a fai vangin kha kha keimahni pawh kan lang thianghlim a, kan lang. Fai a, hmuh te pawh kan nuam zawk a nih chu. Tin chu loh naupang te phei chu sam lo zuah ta ula, mipa te phei chu hmeichhia in kan lo tal bal a, thlan te lo luang a, turaw sam te lo phir phei chuan kan lang tawp dawn a nih chu maw? Kha vang khanin hemi bik hi chu mipa tan hi chuanin sam hi zung bawk pawh ti dawn ila kan sam hi hei zung khat ang te nia maw? Teh har a nih chu hmeichhe tan chuan hei sam a lo sei ta, hmeichhe tan phei chuan khap kha har lo reng reng sam kha in ui vak loh chuan in chhip ami pawh kha sei ber ni kha i han pawt thla chhin anga dawhkanah i han dah anga chuan in khap chhin thei in sam sei zawng kha. Mipa tan chuan hei chu tih vak ngaihna a awm lo ta, mipa tan phei kha chuanin ah hmeichhia hmeichhia bik tan kha chuanin ah in sam kha khap sawm te pawh a lo ni thei a, khap riat te pawh a lo ni thei a. Kha chu dikna nakin a inziak a, mipa tan kha chuanin kha chu in duh leh in sam kha helai ih in lo teh ve hri in duh chuan in teh ve thei tho bawk a, zung bawk a nih chuanin hei tiang in lo teh ve mai ang a maw nangmahni remchan dan ni sela kha kha chu ih mipa tan chuan khap kha chu tling thei lo hrim hrim a nih chu. Heta dawt leh hei le. Zawhte chaw sazu nge bawng hnute lo awm ta nih chu maw? Hetah in lem a lo awm a, hetah zawhte awm a, sazu awm a, hetah bawng hnute plate in a awm a nih chu. Chuan tah pawhin hei tih tur lo awm ta a ni. A hmasa berah chuan i kut zung tangin sazu leh bawng hnute thleng inkar Teh rawh ti ta ni. Zung engzat tur nge kha maw? Kutin kan teh dawn. Hei tiang kan teh dawn ta ni. Tunah hanin in zirlai bu ah kha chuanin ih a zim ang maw? Zirlai bu ah kha chuanin kei pawn ka ka kut zung tang pakhat lek a ni a inhlat zawng kha maw? Mahse tunah chuan hei smart board ah kan han tih vang khan a lang lian ta nih chu. Helai chuan hei ka zung li daih a ni ta a ni, zung li daih lo in ta a, lehkhabu ah chuan zung khat chauh a ni keimahah chuan. Tichuanin nangmahni pawh hian teng a, ka rinah chuan nangmahni chuan in zung hnih vel a nih ka ring. Tichuanin a dawt leh ah chuan hei hi kut zung pahnih ni vang ih in kut zung pahnih vel a nih a rinawm avangin kut zung hnih vel ti chhin ta ila ti hian maw. Tichuanin a dawt leh ah hian. Zawhte leh Zawhte leh sazu inkar hi engtia hla nge a ti? Kut zung bawk a teh tur Zawhte leh sazu inkar hi a hlat zawng kha. Tichuanin Zawhte leh sazu inkar hi kut zung bawk bawkin kan teh leng a, a bu ah khan keimah ah chuan zung ruk a ni. Tia kan teh khan kut zung paruk, kut zung nga, panga, dan kut zung tang tawrh a, panga Hemi nen hian paruk hetiang vela sei hi ni ta a. Tichuanin nangmahni ah chuan ka rin dan chuan pariat emaw pakua vel a nih ka ring. Hemi zawhte leh sazu inkar hi maw nangmahni ah chuan. Tichuanin A dawt leh hian zawhte hi bawng hnute thleng atang hian engtia hla nge nih chu maw? Zawhte hi bawng hnute thleng atang hian engtianga hla nge ti ta a, zung bawkin, zung bawk bawkin, zung, kut zung tang bawk kan hmang dawn nih chu maw? A bu ah chuan ka kut zung pali a ni a, hemi ah bik hi chuan a sei viau a nih chu maw? Smart board bik ah hi chuan hei sei khawp mai a, zung nga. Leh zung thum ang vel a ni ta. Nangmahni angah, nangmahni ah chuanin ahh paruk emaw pasarih vel bawr a nih ka ring a, in kut zung tang maw. Tichuanin zawhte hian sazu nge a thlen hmasak ang bawng hnute thleng a ti ta a ni. Zawhte hian khawi nge thlen hmasak a inrin zawk maw? Bawng hnute thleng leh sazu hi hetia en reng reng pawn a hriat theih ta a ni. Bawng hnute thleng hi a thleng hmasa zawk hrim hrim sazu hian a chan chu a hnaih zawk tlat. Sazu chu a piah zawk a awm avang khan. Tichuanin sazu hi a tlan bo thei angem? Engtin nge a tlan bo vang a ti ta a ni. Sazu hi kei chuan a tlan bo theih ka ring lo. A chhan chu kut zung bawk lek an inhnaih dawn a nia maw? A takah te phei chuan han ngaihtuah ula, an inhnaih dawn lutuk. Entir nan hei hi zawhte ni ta se maw in hmu thei em hei zawhte, hei sazu tiang vel leka inhnaih hi in dawn ta a ni. Sazu sazu kha a te zawk a, a ke pawh a tawi zawk maw? Tan chak viau mahse zawhte kha a lian a, a sang a, a sei a, a man hman dawn hrim hrim. Chuvang chuanin helaia zawhna hi chu kei chuan a tlan bo thei hi ka ring lo hrim hrim a nih chu maw? Nangnin in ring ve em? Maw? Engtinge a van nei viau a. Sazu in a rawn zawh ten a rawn man dawn a, bawng te phehna plate phehna a tlan kual zeuh a hmun dangah tlan tlang hman te nih chuan thu hran ni se kut zung bawk lek a in hnaih ah chuan zawh te hian a man hman dawn hrim hrim a ni. Tichuanin a lem hi en la a thawnthu sawi rawh tih lo awm ta nih chu. Engtin nge thawnthu in ngaithla thin em thawnthu? Umm thawnthu te in ngaithla thin ka ring a, in nu leh pa te pawn zan mut dawnah ka muhil thei lo thawnthu min lo hrilh te pawh an tia in ti thin a ni. Khatianga thawnthu ang deuh khan thawnthu phuah tur a nih chu. Helaiah hianin in neitute, zawhte neitute kha an cheng ta a, ngaw te pawh in tiang a, tichuanin an zawhte hi pawnah plate in A ei tur bawnghnute an pe thin a, tichuanin Zawhte hian a rilṭam hunah bawnghnute kha lo va in a, tichuan khatia a in loh kar zeuhah khan Sazu hian bawnghnute hi a lo va in ve a, chu chu Zawhte khan a lo hmu a, maw tih khan thawnthu kha a phuah teuh thei a nih chu. Chu chu in lamah in rawn zir anga class ah Kan insawi siak dawn aw, chu chu in lamah hei in lo en leh theuh bawk ang. Tichuanin a dawt leh hian sazu mei hi engtia sei nge ti ta ni hei, sazu mei hi sei a nia hei, sei khawp mai sazu mei hi engtianga sei nge a ti ta a, zung kut zung bawk bawk a hman leh tur an ta a ni a. Tichuanin sazu mei sei zawng kha A bu ah hian keimah ah chuan ka zung thum a nia, zung thum. Nangmahni ah hianin in zung ruk vel bawk a nih ka ring. A chhan chu a sei zawng han teh ta ila, helaia zawhte leh thleng inkar nen a inchen vel deuh reng a ni. Sazu mei hi an ti sei khawp mai a, sazu mei sei tak a nih hmel a hei hi. Chu nakinah pawh nangmahni in rawn teh ve bawk ang. A nih chuan hei a tawp berah hian tu hmui hmul hei hmui hmul nge sei zawk zawh te nge sazu an ti ta. Hmui hmul in hria em? Hmui hmul chu hei kan hmui lo in ta a, kan hmui chungah hian hmul a lo awm thin ta a ni mipa chu. Then chuan an zuah a, hei ih nakinah hmun dangah te in la zin chhuak anga phaiah te in la zin anga. Hnam dang tam tak chuan hmui hmul te hian sei deuh deuhin an zuah thin a ni maw? Khatiang deuh khan zawhte te sazu te pawhin hmui hmul an nei ve vek a ni. Kha kha tu hmui hmul nge sei zawk a rawn ti ta a ni. Han en ta ula, sazu hi a te zawk a ni, hmui hmul a nei a, zawhte pawn a nei bawk a hmui hmul chu hei. Hei hi sazu hmui hmul a nia. Hei hi zawhte hmui hmul chen lo in ta nih chu. A lian zawk na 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 chuan a hmuihmul hi sei ka ring zawk a kei chuan. Kei chuanin zawhte hi a hmuihmul hi a sei ka ring zawk a nih chu. Maw? Inah zawhte in nei nih chuan in zawhte in han pawm a in chul pah khan a hmuihmul kha in teh sak chhin ang. A hmuihmul kha in kutah khan in tianin a in va khawih chhin ang a, in kut zung tangin in teh sak chhin ang a sei zawng kha maw? Tichuanin. Mahse sazu kha chu teh ve theih dawn lo a, amah aiin a te zawk a, amah aia tet zawk avang khan a hmui hmun kha a sei nat chhan tur kha a awm lo hrim hrim a nih chu. Chuvang chuan zawhte hi a sei zawk kha a rinawm a nih chu maw? Tichuan hei le, teh la ziak rawh tih la awm leh ta a ni, kan teh ang a, kan ziak bawk dawn nih chu. Hei hi a hlimawm ang reng dawn khawp mai. Hei helaiah hian lung a awm a. Helai hian fang hmir a awm a, helai hian zawng a awm bawk a nih chu maw? A kan teh leh dawn a nih chu. Tichuanin pakhatnaah hian lung atanga zung hnih bawka hlaah hnah lem ziak rawh a ti ta a ni. Lung chu helai hi awm ta a kan sawi kha. Lung atanga Zung hnih bawka hla ah hnah lem ziak rawh a ti ta. Zung hnih a nih chuan khawi lamah kan ziah duh ang aw, chung lamah nge hnuai lamah nge helamah hianin sir lamah an ziak maw hei zung hnih a nih dawn chuan helai vel hi lo in ta a, hnah lem ziah tur lo in ta a, Hnah lem ti hian kan ziak ta a ni. Hei hnah lem ziak ta a ni. Zung hnih bawkah a nih chu maw? Tichuanin a dawt leh hianin zawng awmna atanga nawalh fung nga a hla ah balhla lem ziak rawh a ti leh ta a. Nawalh fung kan tih chuan hei nawalh bawk kha a ni ta a ni. In lamah hian in nei lo mai thei a. Hei lei tur hi a vang tawh ang reng khawp mai a. Thenah hi chuan hei lighter kan tih hi awm deuh vek tawh avang khan mahse lo nei hian awm ve leh thin a nih chu maw. Tichuan hei zawng te awmna atanga nual fung nga a hla ah balhla lem ziak rawh tia helam atang kan teh chho ang pakhat, pahnih, pathum, pali, panga balhla lem kan ziak dawn chutah hian maw balhla ah balhla lem hei balhla lem a nih hi. Kei aiin in ziak thiam zawk daih dawn nakinah chuan a chhan chu hei smart board ah kan ziak ta ziah nalh har ang reng khawp mai a, nangmahni chuan pencil hmawr zum takin nalh deuhin in lehkhabu ah in ziak thei tih ka chiang a, chu in ziak bawk ang nangmahni pawn. Tihian hei balhla lem chu kan han ziak ta a, tichuan a dawt leh hianin Lung atanga zung sarih bawka hla ah lehkha chai lem ziak rawh ti ta. Ti zawng hi kan ziak thlang. Zung sarih dawn chuan zung nga, zung nga, zung sarih maw helaiah hian lehkha chai lem kan ziak ang. Umm. Hei lehkha chai lem a lo intan nih chu. Zung sarih hla ah. Tichuanin. Lehkha chaih a dawt leh hian lehkha chaih atanga nual fung thum a hla ah chhum lem ziak rawh a ti leh ta a ni. Nual fung thum a nih dawn chuanin pakhat, pahnih, pahnih, pathum ang vel nih chu maw? Pathum a hla ah khanin kan ziak dawn a, chhum lem kan ziak a ni chutah hian maw? Chhum lem a ni, hei chhum lemah kan ngai ang nga. Nawalh fung thum a hla a chhum lem kan ziak a nih chu. A dawt leh ah chuanin Balhla lem i ziah atanga zungli a hla ah sava lem ziak rawh a ti leh ta. Balhla, hei helai hi balhla chu a awm ta a, hei balhla lem kan tih kha maw, hei balhla lem kha a ni ta a ni. Tichuanin zungli a hla ah sava lem kan ziak dawn ta a, zungli a hla ah chuan helai hi lo ni ta a. Umm, helai zawn hi lo in ta a ni, sava lem kan ziak dawn ta a ni. Sava hi umm tian kan ziak ang, hei a lu, hei a hmui, chuan hei tak lo ni ta se, hei hi mei maw, a mit, hetah a ke, umm tikhan sava lem kan ziak leh ta a ni. A tawp ber a mi hian en teuh hei hi a ni zathlak dawn. I duhna lai berah i lem ziak la, zawngte hnar atangin zung engzat bawkah nge i lem a awm teh rawh a ti ta a nih chu e, hei zawngte hnar chu helai hi, hei zawngte hnar chu aw. Chuanin i duhna lai berah nangmahni lem in ziak ang maw? Hmel tha maw hmel chhia maw mahni lem ziah tur a nih chu maw kei pawn ka ziak dawn ah hianin i duhna lai bera i lem ziak la ti ta a ni helai hian kei chu kan ziak ange a ziah awlsam dan zawngin umm tihian kan nui deuh bawk anga tikhan maw tichuanin zawngte hnar atangin zung engzat bawkah nge i lem teh rawh a ti ta a ni. He chu ka zungli a nih chu, zungli ah zawngte hnar atangin ka lem awmna hi, milem ka ziahna hi ka zungli bawk a nih chu maw? Tikhan nangni pawn han en ta ula hei kan ziah dan ang hi in duh chuanin ti zawng pawn in teh thei a, duh chuan ti zawng pawn maw a chung chung zawng pawn in duh zawng zawngin in teh thei a nih chu. Kha kha thil hlat zawng in kut zung tang hmanga in hriatthiam theihna tur atana tih lo ni ta a ni. Chu chu Hetia ka ziah ang a tia copy ringawt ni lovin nangmahniin a tih tura te hi a tih tur ho hi in chhiar ang a, in lehkhabu ah uluk deuhin in teh ve thlap thlap ang, in kut zung tang sei zawng te, khawi chen nge a awh tih zawng te, a hlat zawng te in hriat thiam theihna tur atana hei hi chu tih a lo ni ta nih chu maw? Chuan a dawt leh hianin a ni thei em tih kha kan hmu ta nih chu hei. Han chhiar ta ila, Sangi leh a thiante chuan an taksa peng hrang hrang sei zawng chu an teh a. Heng te hi an hre chhuak a ti ta ni chu maw? Sangi leh thian kha a ni. Hei Sangi ti ta ila tiraw? Ka hmai chu khap khat vela sei a ni a rawn ti ta a ni chu hei. A hmai kha a khap a nih hi maw? A hmai a khap ta hei. Hmai khap kan tih chuan tiang hei khap chho a nih chu. I khabe atangin i sam rawn ṭona thleng kha Hei, hmai chu lo in ta nih chu maw? Hmai chhungah chuan hei, i hmai chhungah khan i chal te, i mit te, i hnar te, i hmui te, khabe te awm tihna nih chu maw? I hmai chhungah khan chu i khap dawn ta ni maw? I hmai kha i khap khat vel a ni ve tho in ka ring a, i Mahni hian engtin inkhah a rem lo ang reng tawh har ni maw? Inkhap chin dawn tih chu nangmahni pawn inkhap ve atanga in chal thleng kha tikhan sam tawhna thleng kha inkhap chin a, inkhap khat a ni ve em? Inkhap khat leh a aia lo tel chuan inhmai a tung inhmai a sei tihna a ni mai maw? Mahsela khap khat kher kher tihna tur a ni lova maw hmai kha Pathianin a siam dan che a nih chuanin i khap ai pawn a sei mai thei, i khap ai pawn lo tawi mai thei. Mi hmai aia a lo sei avang te, mi hmai aia a lo tawi avang ten hrehawm tih loh tur a ni. Kha kha nangma i i mi bik nihna, i special na, i danglam bikna, i that bikna a nih chu maw? Mi i i thiante zawng zawng kha an hmai kha khap e, kei chu ka khap khat, kei pawh khap khat an lo ti mai thei. Kei chu ka khap pawh tling miah lo pawh a ni thei maw? Kei chu ka khap khat a ni sei daih, a van nuam lo viau, a van hrehawm bik, ka thiante chu khap khat an ni si a. I lo ti mai thei a, ka han hreawm tih loh tur a ni. Nangmah Pathianin a siam dan che. Pathianin ani chu ti deuh hian kan siam ange, mi aia danglam bikin, mi aia a special na tur bikin maw kan siam teh ang a lo ti che a ngai la. Hreawm tih loh tur a nih chu maw? A hmeltha in va tih deuh te pawh kha midang tam tak chuan hmeltha pawh an lo ti lo ve mai thei maw? Kha kha tiang a nih avang khan tumah hi kan inang lo. Mihring hi in ang vek ila, tunge hmel tha awm anga tunge hmel chhia awm ang? Aw, hmel tha avangin, aw, hmel chhia avangin hmel tha an awm a ni mai a, maw? A pawimawh berah chuan keimahni kan nihna kha kan inzahpui lova, Pathian min siam dan ni anga lawm taka kan pawm kha a tha nih chu, a hrisel ber chu chu maw? Tichuanin a dawt leh hian pakhat hianin hei hi, Hei hianin an enge sawi ve hi han en ta ila hei ka ban hi ka ke aiin a tawi zawk a ti ta a ni hei ban chu kan hria nga tawh hei dar ban bul atanga hei ka ke ka kut hmawr thleng hi ka ban chu lo in ta a ni hei tian ban ke chu hei hetah ke hnuai lamah awm ta chu ka ban hi ka ke aiin a tawi zawk a tia tawi tur a ni ke aia Ban a sei te chuan zawng hi in hriang a tawrh hei ha huk te hi an ban an sei em em tan ke tawi thung ta. An pian kha nalh kan mihring atan chuan a nalh miah lo ni. A chhan chu an ni chu thingkung ah ban a kal maw in ham tang zung zung tur a ni ta an ban a sei ta a ni. An ke kha sei chuan thingkung a chen a hnawk thei ta a ni. Mihring ah chuanin kan ban hi tawi zawk ngei ngei ke ai hian. Inchen hi chu a awm thei lo ni. Ban sei deuh chu awm ve, an awm teh meuh mai mahse an ke aia sei ka ring lo kei chuan. Maw? Aah. Umm an lo awm a nih pawn hei enge tunlai tawng ti mai ang an piang sual a maw? Eng emaw harsatna vang te pawh a lo ni thei. Chu chu a lo ni ta a. Tichuanin pakhat ve thung hi chuanin ka chal chu zungli vel A hlai a ni heti ta ni zungli hei kut zungtang pakhat pahnih pathum pali a kut zungtang pali ang vel ni chu chal kha hlai zawng kha maw nangni pawh han teh ve chhin ula then chu in sam tawhna te lo bit deuh nih chuan a hniam deuh chuan zung thum pawh a ni thei chuan naupang tan chuan zung nga te pawh a ni daih thei kut zungtang te sin deuh tan phei chuan maw ta ni a dawt hei a tawp enah hianin An thil sawi te hi i awi em? A ti ta a ni. Maw? In awi zawng a ni em heng te hi an thil sawi kha? Kei chuan ka awi deuh vek hlawm a ni. Tichuan nangni khan in awi ve leh ve loh kha chu ka awi avanga in awi ngawt tur a ni lo, in awi leh lo chu nangmahni thu. Aw. Tichuanin Bina hianin i thiante Engzatin nge hetiang hi nei? Pakhatna, hmai khap khat a sei. In class ah le. Thian teuh tunge? Thian teuh tunge in hmai khap khat? Engzat nge awm cheu han ban phar sin teuh ten tiang in chhiar anga. Maw? In class ah khanin ah paruk te pawh an lo awm mai thei, entirna chauh ni chu hei chu paruk a awm zat hun akinah inziak ang. Tichuanin ban leh ke inchen pahnihna hian tan chu hei chu an awm ka ring lo a, an lo awm thut a nih chuanin a dikna kha inziak meng a tah hian maw? Pathumna ah chuan chal zungli bawk a hlai tiang a chu pawh chu in thian tho bulah ka chal hi Ka zungli nia, nangmahni kha zungli ni ve em? A inteh teuh in inteh in inteh diat diat anga a awm zat zat kha inziak ve leh mai ang hetain lehkhabu hian pasarih lo awm ang chuan pasarih pawh nia anga pali lo awm ang chuan pali pawh ni thei maw? Tichuan Sina hianin i taksa peng dang pawh i kut zungtang hmangin a sei zawng i teh thei a ti ta a ni. Pakhatnaah chuan ka hnar sei zawng chu zung hnar kha Zung engzat nge? Zung thum te lo in ta ni maw? Zung thum bawk an tih kha maw hnar kha maw? A thenah te phei chuan sei te pawh zung thum te a nia, a then chu zung li te pawh a ni thei khan engin a dikna inziak ang. Chuan a dawt leh hian ka beng hlai zawng chu zung bawk a ni ta ni. Beng kha in teh leh ang, in kut zung tangin hei kei chu ka beng hi kut zung khat hnih thum zung thum ang vel a niin ka hria ka beng hi maw? Tichuanin. Beng parh deuh te pawn lo awm thei ta, zungli pawh a ni thei. Hna kha thiante ziah ang ziah ve lo tur, nangmahni beng leh in thiante beng pawha lo intiat lo thei a, chuvang chuan nangmahni a inteh ngei kha inhmang dawn nia aw. Tichuanin kha kha vawiina kan zirlai te a lo ni ta a, kha tih tur tam tak a awm a, kan zirlaiah khan hei heti tang hian kan hmu ta a ni chu tih tur te hei teh tur tam tak a awm a, tichuanin. Ring chhin la, finfiah rawh tih te, hetah a dikna hei kan ti chhin vek tawh a, a dikna in in a mi theuh kha in rawn hmang anga in rawn teng a, tichuan heng te pawh in zirlai bu ah in kut zung tangin in lo teh ve dawn a ni. Zung bawk nge khap tih vel te kha in lo teh ve leng a, tichuan hei nachina kan ziah ang bawk khan zawng te atanga mahni lem ziah tur te, hei sava lem, hnah lem tih te awm ta, hang te pawh in zirlai bu ah in lo ziak anga, kei chuan hei smart board a ka ziah vangin Ka ziak thiam lutuk lo a, kei aiin in ziak thiam zawk a nangmahni phei chuan mawi deuhin in lo ziak ang a, chuan hei a tawp ber kan tih kha a lo ni ta a, khang te pawh nangmahni in kut zung chalin in lo teh ve thung ang a maw? Chu chu in lo teh ang a, in zirlai bu ah mawi takin in lo ti ang a, tichuanin in zirlai bu a nalh deuh a in ziah hnuah zirtirtute in entir leh ang a maw? Mahni lehkhabu chu uluk tur kum tluana kan rin tur a ni a, felfai takin kan vawng theuh dawn nia aw. Tichuan vawiina kan zirlai kha kan la hre theuh ang a, zirlai sawmpathumna pen thui ber a ni tih kha kan leh hre thar leh theuh dawn nia. Aw lehkha chuan kha vawiina kan zirlai zir theih te chu a ni e.